Vawikhat chu chauhak pakhat hi a nunah a lungawi lo hle a, nikhat chu thingkung a fuhin a tap a, chu thing hnuaiah chuan puithiam pakhat a lo thu a, chutih lai tak chuan chauhak mittui chu puithiam biangah tak chuan a tla a, puithiam chuan sava a tap tih chu a hmu a, engvanga lungchhe taka tap nge a ni tih a zawt a, chauhak chuan tumah min hmangaih ve lo, min hmututen min um bo thin a. Chu chuan ka nun hi a ti hrehawm a, eitur pawh min pe ngai lo. Mi zawng zawngin min hua, chutianga nun reng ai chuan thih mai a duh thu a lo hrilh a. Chutiang thu puithiamin a hriat chuan a khawngaih hle a, Eng dinhmunah pawh ding ila hlim taka awm kan zir a ngai ni a lo ti a. Mahse, Chauhak chuan puithiam thusawi chu a hrethiam lo a. Puithiam chuan, Lungngai suh, enge i nih duh min hrilh rawh a lo ti a. Chauhak chuan, Vatawk nih a duh thu a lo hrilh a. Puithiam chuan, Awle, ka chantir ang che. Mahse, Vatawk hnenah kal hmasa la, a nunah a hlim em tih zawt hmasa phawt ang che. Chumi hma chuan hetah hian ka lo nghak ang che, a ti a. Chauhak chu hlim takin Vatawk hmu turin a thlawk ta a. Vatawk chu tuikhuahah chuan a lo inbual a. Chauhak chuan, Engtin chiahin nge i nalh tih chuan bawnghnute var ang mai i ni. Mi zawng zawngin nalh an ti che a, khawvela sava hlim ber i ni ngei ang a va ti a. Patawk chuan, Ni lo ve ka thian, ka hlim reng reng lo. Khawvelah hian rawng mawi tak tak an tam em em a, mahse kei chu a var ve mai hi ka ni a. Ka ngaihdan chuan Vaki hi khawvela sava hlim ber a ni ngei ang a lo ti a. Chu thu a hriat chuan Chauhak chu a thlawk leh a, Vaki hnen a thleng a. Chauhak chuan i rawng a mawi em em a, nang pawh i mawi em em bawk. He khawvela sava hlim ber i ni ngei ang a va ti leh a. Vaki chuan ni lo ve ka thian, ka hlim reng reng lo. Mihring ten Vaki chu bawmah an dah thin a, mihring ten min man a, bawm chhungah min khung mai ang tih ka hlau thin. Ka ngaihdan chuan ar aw hni a hlim ber ang, kei aiin a rawng a mawi zawk a, a lo ti a. Chu thu a hriat chuan Chauhak chu ar awn zawngin a thlawk kual a. A tawpah chuan sahuan pakhata bawm chhungah ar awn chu a hmu a, mi tam tak amah hmu turin an lo pungkhawm tawh a. An chhuah hnu chuan ar awn chu a pan hnai a, Ka thian i mawih em avangin mi tam takin an rawn hmu che a, kei chu min hmuh chuan min um bo nghal thin. Khawvela sava hlim ber i nih ka ring a ti leh a. Ar awn chuan khawvela sava mawi ber leh hlim ber ka ni emaw ka inti thin. Mahse, ka mawina avangin he sahuanah hian ka tang a, mihring ten an thil chei mawi nan ka hmul mawi tak tak te chu an phawi thin. Ka thian ka hlim ngai reng reng lo a lo ti a. Chu thu a rawn hnen atang a hriat chuan mak a ti hle a. Chauhak chuan, I hlim lo a nih chuan khawvela sava hlim ber chu tu nge ni ang tih a zawt leh a. Arawn chuan sahuan uluk taka ka enfiahna atang ka thil hriat chhuah chu Nang chauhak chiah hi sava zinga bawm chhunga dah loh awm chhun i ni tih ka hria. Mihring ten man emaw awh che an tum lo a, ni engemaw zat kal ta atang khan ka ngaihtuah thin a, chauhak anga zalen ka nih chuan hlim takin hmun tin ka fang kual thei ang a lo ti a. Chu thu a hriat chuan puithiam hnenah a haw leh ta a, a vawikhatna atan chauhak chu chauhak a nih vangin a hlim em em a. Puithiam hnenah chuan thil dang nih ka duh lo, ka nihnaah hian ka lungawi e a ti ta a. Kan nunah hian midang nen intehkhin fo hi kan mamawh lo. Lungngai takin kan insiam a, kan inchhir phah fo thin. Chu chuan hlim lohna min thlen phah fo thin a ni. Kan thil nei loh awh reng ai chuan kan thil neihah hlim taka awm kan zir tur a ni. Midang nena i intehkhin reng chuan i hlim ngai lovang. Mi duh pawh a thil neia lungawi thiam chu khawvela mi hausa ber an ni.